Harley at chuan an unaw zinga no pang ber zodi itsu skula trangin a hruai ho a nu ber jail atana wang chuan Harley hian anaw te pathum en kolin an unaw zinga mi pa om chun ania nu le pa ni fomin rol thar anuam ti rual ni ma sela puitling taka hun man chu angai ve bok in chunga chuan lutin anaw misti hena chuan anaw chi ambari omna chu an zota misti chuan room lama abial pa nen nuam anti ani khatia changin Harley a hian anaw nula tran ve to chu en kol harsa ati viau maya afarnu ambari chu room ava mu in anaw te mu lai em chuan inami pa hruai lut lo tur chuan an hrila ambari hi meicheza chi ni ve in mi pa adu thei viau maya ama bem tu to pot chu du vekin Harley zil na po chu angai poimo du lova an chung kwar thei viau ma se ngaizawng chi sang nei chu aban san thei big lo ani Harley chuan anaw te chawmangaya wangin azirna po chu achun zom theilova anaw te en kol nan rim taka hna thok ve thinin mo phurna anei sang viau maya a thian te ti ang po eng thil ma ti ve theilovin anaw te tan hna a thok top ani ber mai nu pakhat Carly chuan Harley chu ron mu in an thren om hnaya mi ania Carly hian rol thar thisen lum Harley chu ngaizawng ruve thinin pasal pomlai nei ania Harley hnena chuan kafanu hian inte ber angai na viau maya chuwang chuan zanin chu kan in lama zanri aron kilpui te che tia somin Harley chuan an theilo tur thu in an changa Carly hian a pasal khambik lovin rol thar thisen lum nena mangai na par han tlan dun vel chu achak ani ber mai zanania Harley chuan nuam tuar thom hria in a har ngal vuta a thom hriat na lam chu panin anaw ambari chuan an sofa a tlangval pakhat lo om puin ti sa takin an lo in stratuta Harley chu thinrim hle in an rifle chu ala ngal vata pon lama chuan ka pok thruain ambari thiampa chu mong tam langkungin atlan ho ngal vata Harley chuan an sofa chu pon ala chuakin a hal ngal mi a farnu kholo tak chu zil hlei thei ani lo ti hria in malak vak dan Harley hian a hrebik lo ani Harley chuan anaw jodi chu hruain jail lam an pana anu chu kan tumin jodi chuan kanu hi an ti hlum donem ni ti in a u chu an zota Harley chuan chang thadu lovin jodi chuan kapa kha asual ema kanu khan thatma se kanu lama ka tang tho tia hrilin Harley chuan chan ngaina a hrelo viau maya jail chu thlengin anu chu an hmuwa nu ber chuan afanu chu lo ngai hle in afanu dang pahnih te chanchin chu Harley an zota boni chuan andam tha em misti kha enge a an ambari kha en kol thar o tia hrilin anin hmu to lo tur thu an hrila anaw te chu thataka en kol tura cha in nu ber jail atan miawa wangin Harley a hian mo phurna anei sang ve khop mai Harley chuan anaw jodi chu Carly te in atanga hruai ho antuma Carly chuan ala hma lawm in ho hma in voksakan ro le beer ka tri tang che tia hrilin Harley po chuan alo rem tia an pani chuan beer in dunin anin kom ngei viau maya Harley ero chuan eng thutak ma soipui du lovin Carly mit meng chu a hai big lova mi pomlai em chu ngai zon du big lovin muzo ve to ka a in ngai ani ber mai zanania ambari chuan driving license amamo thu Harley chu hrilin Harley chuan ka tho chu chau hi sum huna kan nei sia kan bil le eile ina ka hlo azo vek thina wangin license chu kala siam sak theilo wang che ti in an hrila ambari chu thinrimin a ulaka chuan atitaw ngala Harley chuan anin ngana om chun ani chu in rethiam ve in anaw te chuan ti taw khum ma sela a en liam mai thin ani
zanreya chuan karli chuan afanudam lo thu harli chu ron hrilin an inakal tur chuan an soma karli chuan dot lo soin harli a holam chu azui ru a kotlera chuan ami pazok chu fightin harli a po chu a insum zo big lova minu pui karli nen chuan vaivut kara instratu tin zanlam khun nuam takin an hmang dun ta ani atuk zana chuan karli chu afa tenen harli a thona dora chuan an ron bazara harli chuan an bungrua chu thir chu puin karli chuan ka pasal na awangin azina naupang ho muthuna ron leng ta che ti in zei takin an soma harli a po chuan alen tur thu hrilin zanrea chuan karli te in chu an pana karli chuan in tur lo pe ngalin thomno pan tak a in bela zei takin harli chu an zut vela karli chuan harli chu varit thei cholimin nupa ang mai chuan an khosa a uchuak taka instratu tin tunlai nu ho hian an lo thei thin khop mai atu kania ambari chuan harli chu ni zana khoya nge iri aboti in anzota harli chuan chang thadu lovin ambari chuan misti khan dollar sang khat aneya engti ane nge ka hreloti in announce chu a ubula an heka misti chu va mu in a poisa nei dan chu harli chuan anzota misti chuan kanu khan min pe alom tia changin poisa chu trangkai taka man an ngai thu an rila ambari chuan license siam nan poisa kha ka mangdu ani oti in harli chu an rila harli chuan kan bil le ei tur leinan kan manangai tia changin ambari chu a thinrim viau maya a u chu ti tau khum le in a kongka khar thom po a ring viau mai harli chuan anu chu va mule in apa chu atha ani em anzota anu chuan thudik tak ka hrilang che otia changin ipa kha ka tha ani lo inaw misti khan ipa laka min thik tlata misti khan kan duat lo bik anga in ngain kalaka athin rim thina ti chuan ipa kha ka phlumin inaw tor ai tuarin jail ka tangta ani ti in an hrila harli chuan makti hle in anu chu a khonga i viau maya afa tana in pe anu chu angai sangin anaw po chu khuatna anei chuang lo ani zana niya harli mutui lai chu harthlolin afarnu barichu abula alomu ve a ke korte nen chu a oma wang chuan phuzokin harli chu a thongal vata anaw hna chuan thomno hatura hrilin am barichuan ti sa takin an thlema harli chuan anaw chu muti sa theilovin hreom ati viau maya am barichuan thlen omnu pomlai nei ne na in khosak dan kha ka hrian ye otia hrilin a unaw pa hi angai zong ani bermai atu kania misti chuan a u harli bula chuan kapa khan min mangai velo kanu chi a mangai ti in an rila harli chuan nu pa in kara mangai na te u naw in mangai na le nu le pa le fa te in kara in mangai na te chu a ran thu an rila misti hna chuan a thil ti a hriat thu soin misti chuan keipon ka hrialom ti a changin a farnu hian ril rulama rol ban lo na anei ti a hrethiam ta ani harli chuan karli chu mu tumin anin mu na turlam chu apana karli ruang chu mu in ka hlumani ti a hretheya abulmaya chuan anaw ambari chu rifle nen mu in karli thatu ani ti chu a hrechuak ngala ambari chuan ke ai karli hi ingai sakzoka wangin ka thatta ani ti a hrilin harli ril ru chu abuai viau maya police nena chuan karli atha thu in puangin anu ang che in anaw tor ai tuarin jela tang ve ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in sum lo shram shramang u